Awle, he video ah chuan ticket lak dan tur conversation kan rawn dah dawn a, a tir lamah hian ka rawn tawng deuh teuh dawn a, a chhan chu kan tana pawimawh tur rawn sawi fiah pah ka duh si a, ticket kan lakna velah kha kha tlawm ngaihchhuah in nih loh en hram hram dawn nia, i tan tangkaina a nih ngei pawh ka duhsak che a ni. Awle, flight ticket i lak dawn chuan documents ngai ngei ngei te hi han hre hmasa phawt la. Voter ID, pan card, Aadhar card leh passport photo pahnih a ngai a ni. Original a ni tur a ni a, an xerox sak dawn che a ni. Kha kha flight ticket a documents i ken tel ngei ngei ngai chu a ni. Chuan. I chuan dawnah Aadhar card leh Voter ID original a khawima zawk zawk kha show a ngai thin bawk a ni. Chuvang chuan phawrh sa kha a himin a awlsam thin a ni. Chuan i hriat ngei ngei tur chu nail cutter leh chemte thir zum lam chi reng reng kha i hand baggage ah khan Ken phal a ni lo, i kuta i khai zawk turah khan maw? Thil tui lam chi reng reng dah phal a ni lo, tui, water bottle kan tih ang chi te thleng khan dah phal a ni lo a ni. Luggage ah khan dah vek tur a ni, khatiang nail cutter chem te, water bottle te pawh thil tui lam chi hrim hrim te i hawn a nih chuan damdawi pawh maw? Khang kha i lo dah a nih chuan i chan mai mai tho dawn a ni. An man vek tho dawn tihna a nih chu. Counter a i in line in i ticket i hmuh ang a, chuan boarding pass an lo pe dawn che a ni. Kha boarding pass kha i ticket aia i hman tawh tur a ni a, khatah khan i seat number te leh engkim i departure time, arrival time engkim leh khawiah nge I nghah dawn enge 20 C ah nge khami counter hming kha a rawn awm vek dawn a khatah khan kal a va nghah chat tur a ni. Chuan original ID leh boarding pass chiah kha hi mamawh tawh dawn a nih chu Aadhar card emaw original ID maw voter ID tihna a nih chu. Gate Tinah kha kha an lo check tawh dawn a, i hmuh zel a ngai dawn a nih chu. Chuang ngai lo leh hre lo tana sawi ka ni thin a, thenkhat tan a ho thin viau ang tih ka ring a ni. Mahse, pakhat buaina tur kan lo sut kian theih si kha chuan a hlu em em a, dawhthei takin kha kha in lo en liam hram hram dawn nia. Awle, flight ticket hi phone atanga book vek kan ni tawh mai thei a, kei ngei pawh hi flight ticket chu phone atanga book mai ka ni thin a, phone atang hlirin ka book thin a ni. Amaherawh chu he conversation kan lo dah tur hi flight ah chauh ni lo, entirnan bus te, train te eng emaw a ticket i lak dawna i hman theih tura conversation rawn dah a ni a, khami kha a hman dan thiam i lo tum ang a, uluk deuhin i lo en dawn nia. A example ah hian flight thlawhna ka rawn hmang a ni. Kha kha hriatthiam kan lo tum dawn nia. Le conversation i lo en tan ang aw. Awle, tichuan ticket lakna hmun counter chu i va thleng a. Hi, good morning! Hi, zing chibai le! I va ti a. Ani chuan, Hello, how can I help you? Hello, puih theihna che ka nei em? A lo ti nui var a. Tichuan, nang chuan hlim hmel pu tak chuan, Hi, I would like to make a reservation please. Hi, khawngaihin reservation siam ka duh a, in ti a. Ani chuan, Certainly, where would you like to fly? Teh reng mai, khawiah nge i thlawh, khawiah nge i zin duh a? tiin an lo chhang che a. I'd like to go to Bangalore, please. Khawngaihin Bangalore kal ka duh a, in ti a. Ani chuan, When would you like to travel? Engtikah nge i kal, engtikah nge i zin duh a? tiin a lo zawt che a. I would like to make a reservation on next Wednesday please. Kar leh nilai ni hi ka hauh lawk duh a ni, khawngaihin in ti a. No problem. Would you like business class for 7K or first class for 14K? Teh reng e, business class sang sarih man 7K nge first class singkhat sangli man I duh zawk, 14K hi i duh zawk tiin an lo zawt che a. Kan sawi fiah lawk K kan tih hian thousand 10,000 sawina, 7K nih chuan 7000, 14K kan tih chuan 10,400 tihna a ni. Kha kha kan zep tel zawk a ni e. I'll go for business class please, first class is very expensive for me. Business class kha ka lo duh ang e, khawngaihin first class chu ka tan a to mah mah a ni, in ti a. Ani chuan nui sangin, Just a moment, let me see, okay? I have a window 21F for you, if you okay with that. Lawkin kan en lawk ang e, awle tukverh 21F i tan a awm e, i duh mai am? tiin an lo zawt che a. Awle, nui sangin, Wonderful, what time does the flight leave? Tha lutuk heng tikah nge thlawhna a chhuah dawn? in ti a. Ani chuan, The departure time is 3 o'clock in the evening and the arrival time is 7 o'clock at the same day. 3 pm chawhnu dar thumah a chhuak ang a, chumi ni vek zan dar sarihah a hmun chu inthleng leh ang, a lo ti nui sang a. Nang chuan nui sang chuan, The sounds great, could you reserve the seat for me, please? A va tha em, khawngaihin kha thutna kha ka tan i lo dah thei em? In ti a, ani chuan, Certainly, could you tell me your name, please? Teh reng e, khawngaihin i hming min hrilh thei em? An lo ti a. Tichuan nui sang chuan, Sure, myself Laito, anything else? Teh reng e, Laito ka ni e, enge a dang a la ngai em? In ti nui sang a. Ani chuan rawn hawi ha pah chuan, I need your voter ID, pan card and Aadhaar card. Ah, sorry, Your two passport photo as well. I voter ID, pan card leh Aadhaar card a ngai a, ka tihpalh a passport thlalak pahnih a ngai bawk aw, a rawn ti a. Nui sanga thil mamawh vel han phawrh pah chuan here you are, khah le ti a inpe a, ani chuan ok, wait a minute, I'll print out your ticket so that you won't wasted your time at the counter, awle lo nghak lawk la, i ticket kan print sak ang che, counter ah i hun i khawh ral loh nan, an ti a. Tichuan lawm takin, Ok, thank you so much. Awle, ka lawm lutuk e, in ti a. Ani chuan, Here is your ticket and this is your flight number and seat as well. Hei le, i ticket chu le, hei hi i thlawhna number leh i thutna tur i seat chu a ni e, tiin i ticket chu a rawn pe ta che a. Tichuan nui sang chuan thanks a lot, what else? Ka lawm lutuk e, enge a dang a la awm em? In ti a. Ani chuan don't worry, everything is mentioned on your ticket, go through it, ok? And I'm wishing you have a nice flight. Lungngai suh, i ticket ah khan a inziak vek a, khami mil khan i lo ti dawn nia. Chuan Zinkawng nuam tak i hmang dawn nia, an ti a. Awle, he video atan chuan kan lo duh tawk leh phawt ang a, kha conversation kha lo en la. Sawi tawh ang khan train ah chauh hman tur a ni lo va, flight ah chauh hman tur a ni lo a, motor ah chauh hman tur a ni lo a ni. Eng ticket pawh i book dawnin kha conversation kha i hmang thei a ni tih hriat tur a ni. Chuan ka channel te like leh comments nasa takin in lo pe uar tih ka hria, thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni e. Chuan like leh comments te kha a ai uar zawk a lo pe zel turin kan ngen mawlh mawlh cheu a ni e. Thanks for watching.